Pathian thu ngaithla i lungin Jopa bung 23 chang 10 ngaithla phawt mai ang. Ka kawng zawh chu a hria a, mi fiah hunah rangkachak angin ka chhuak dawn si. Tichuan, chanchin tha Luka ziak bung 10 chang 3, chanchin tha Luka ziak bung 10 chang 3, Kal rawh u, ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh cheu hi. Tichuan, a hnuhnung berah Genesis, Genesis bung 22 chang 1 leh chang 2 i lo ngaithla ang u. Tin, heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, a hnenah, Abraham, a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa neih chhun i hma ngai tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan Haral thil hlanah hlan rawh, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min khawngaihtu, zaninah hei Kulikawn West Kristian Thalai Pawl ten Project 300 hun hlimawm tak leh pawimawh tak kan hmang a. Zaninah hian i aw te tharin min hriat tir la, nang chu fiah hmang Pathian i nia, i mite i fiah thin a ni. Tichuan fiahna pal tlang, fiahna tuar tlang, i fiah te rinawm taka tuar tlang thei te chu mal i sawm thin a, thlarau malsawmna tharin i vur thin a, chuvang chuan Jopa pawh khan fiah a ka awm hunah rangka chak angin ka chhuak dawn a ti a, chutiang tur chuan huaisenna min pe ve theuh ang che, Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le zaninah hian a han sawi rei viau pawh ka tum lo va, ka thusawi tur hi ka huphurh ang reng khawp mai a, ka rilru a tunlaia awm lian deuh mai a ni a, chu chu fiahna tih a ni a. Pathian hian a mite hi a fiah zel a, fiahna paltlang reng reng chu malsawm a, tin, Vanramah kan lut dawn a nih chuan fiahna kan kal tlang, fiahna khawvelah kan pal tlang a ngai a ni. Tin, vanrama luh chauh a ni lo, he khawvela Pathian a thlarau lam malsawmna dawng chhunzawm tur hian fiahna kan pal tlang a ngai a ni tih kha Zan ina ka rawn sawi tum chu a ni ber mai a. Nichina ka rawn chhiarah khan Abrahama Pathianin a fiah thu ka rawn chhiar a, hei tah hian a rawn sawi a. Chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, a ti a ni. Engati nge Abraham hi Pathian hian a fiah tih hi a ni zawhna awm thei chu. A chhan chu fiah kher a ngai mawn le. Abraham, i khaw lama ta chhuak la. I pa in ata chhuak la, i laichin te zing ata chhuak rawh, tichuan mal ka sawm ang che ti a ni. Ram ka la entir tur che lamah kal la, tichuan mal ka sawm ang che nga, chi ropui takah ka siam ang che, a ti a ni. Heng a thil tiam Pathian ina a rawn sawi hi Genesis bung 12 ah kan hmu a, chi sarih lai sawi a, Nang malsawmna ni ang che tih te, tin, chi ropui takah ka siam ang che, an che lawhtu chu an chhiak ka lawh ang, malsawmtute chu mal ka sawm ang tih te a tam lutuk sawi ang khan chi sarih mal a sawm a ni. Khatiang anga tih tur a rawn sawi a tih a kal chhuah kha chuan malsawm mai tur a nia. Mahse a fiah leh phawt a ni. Kha fiahna kha a pal tlang phawt loh chuan Pathian hian Abrahama hi a tiam a thutiam kha pek a tum lo tlat a ni. A koh chhuah dan ang ah hi chuan a dik tak chuan Pathian lam tih tur vek kha a ni mai a, Mal ka sawm cheng a, chi ropui taka ka siam cheng a, nang malsawmna ni ang che, malsawmna i ni ang, an chhia lawtu chu an chhiat dawn ang tih khang zawng zawng kha Pathian lam tih tur vek kha a ni mai a. Chu chu Abraham atan khan a har vak miah lo a ni Pathian kohna chhan kha. Mahse Pathian kohna chhan a har vak lo lai khan fiahna chu a har tlat a ni tih laia kha ka rawn sawi duh chu a ni a. Hei chhan damna hi a har vak lo. Pathian min tihsak kha a ni mai a, chhan damin kan awm a, kan ti a tel lo, Lalpan min tihsak vek tih kha a ni mai a. Chuvang chuan kona han chhan mai, chhandamna chang tura Lalpan min kona han chhan mai chu a har miah lo a ni. Mahse fiahna han pal tlang tak hi a har thin a, chulai fiahna tak mai chu a ni ka rawn sawi duh lai chu. Kan ram thalai te hian fiah kan dawl lo lutuk a, chu chu engtin nge kan tih tak ang tih hi a ni ber mai. Chhandamna chu kan buaipui a, camping te kan siam a, kan harh dur dur reng a, Lal Isuan a lo ti zo vek tawh. Khati khan rawn ding tawp rawh tih kha ni mai a, a kan tih ve lam a ni lo, aman min tihsak vek tih kha a nia. Abrahama ko chu a awm ang deuh kha a nia, Pathianin a min tihsak vek kha a ni mai a, keimahni lamina kan tih tur lam kha a awm ve tlat lo a ni chhandamnaah chuan. Mahse ringtu nun hi a lo kal chho ta, Pathianin chu ringtu malsawmna a dawn tir tak tak dawn chuan a fiah thin a ni. Chu fiahna chu mi ina a pal tlang loh chuan chu lai tak mai chu kan chhiatpui thin chu a nia. Pathian ina a mite a fiah reng reng pal tlang chu mal a sawm thin tih hi kan hriat a ngaiin ka hria a, kha kha e ka rawn sawi tum ber chu a ni mai a. Jopa hian a tawrh hi kan hre vek a, Bible ah a awm a, hei hi thawnthu anga kan hriat tura ziak a ni lo. Jopa tawrh ang pawh hi tuar ila ka tawrh tlang ve theih nana ziak a ni he thu hi. Josefa kan hmu a, thlemna a tuar a, Potifara nupuiin a thlem a, tichuan a hneh a. Pathianin ropui takin a chawimawi a, Pharaoh-a dinhmun anga dintir a tih te kha kan hria. Kha kha thawnthu anga kan hriat tura ziak a ni lo. Hei lehkha te kan zir thin a, college kal lai te pawh kan nih ka ring a then chu history kan zir thin a ni. Tun hmaa enge niang indopui pahnihna te indopui pakhatna te pawh. khatiang history hriat atana pawimawh mahse a kan tih ve ngai tawh miah lo tur thil thiamna leh finna kan pass chhuahna tur atana hriat tur thil kha a awm thin a. Mahse Job-a thawnthu te, Joseph-a thawnthu te hi chu kan hriat atana chhinchhiah atana pawimawh tih lam a ni lo. Kan tih ve theih, kan tih ve tur thil a ni zawk. Job-a'n a tuar chhuak thei a nih chuan keini pawhin kan tuar chhuak thei a ni tih kha kan pawm tur a ni. Tirhkoh Paula'n Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei a ti a, ropui taka ngamtu kan ni a ti a, hei Tirhkoh Paula sawi tur chauh a ni lo, ka tih ve tur a ni. Chu ka tan a ziak a ni. Bible-ah hian Job-a chanchin kan hmu a, a rapthlak khawp mai a, mahse Job-a chuan kha harsatna tawrh kha chhiatpui hi a lo tum lo reng reng a, tawrh tlang hi a lo tum a. Chu chu bung 23 chang sawmah khan a rawn ziak ta a ni. Ka kawng a zawh chu a hria a, mi fia hunah rangka chak angin ka chhuak dawn, he fiahna hi ka pal tlang dawn, Jopa hian a lo ti tlat a ni. Fiahna reng reng hi mi an pal tlang chuan malsawmna an dawng thin tlat a ni. Hei Jopa pawh hian he fiahna hian pal tlang mai chu. A hma an neih aia tam zawk kha Pathianin a pe leh tih kan hria a ni. Pathian hian a mite hi a fiah zel a, chu a fiahna chhan chu malsawmna nasa zawk pek a tum vang a ni. Hei, Pathianin a mite a fiah reng reng hian, Thil tha lo hi fiah nan a hmang thin a, Setana maw Diabola thupuanah phei chuan e Smurna kohhran a fiah dawn a, fiah a inawm theih nan inzinga mi thenkhat Diabola'n tan inah a khung dawn cheu ni a ti a ni. Pathian hian Diabola hi hnawh bo a lo tum reng reng lo. Kan han harh thar a, kan han au rual a, Setan, kal bo rawh, ka hua che, kan han ti a, a kal bo dawn lo. Pathian hian min fiah nan Setan hi a hmang zel dawn. Thil tha lo hi a hmang zel dawn. Chu fiahna pal tlang te chu Pathianin thlarauin Mal a sawm dawn a, malsawmna thar a pe dawn. Chanchin tha Luka ziakah khan ka rawn chhiar a, bung sawm chang thumah khan, Chinghne zinga beram no awm angin ka tirh cheu hi tih kha ka rawn chhiar a. Chinghne um bo hi Pathian programme a ni lo. Sual hnawh bo hi Pathian tum a ni lo. Sual zingah tu nge tuar tlang thei? Sual zingah tu nge chinghne zingah beram no tih chu chinghne tan chuan beram chu a chaw a ni mai a. Beram tan chuan chinghne chu hlauhawm tak a ni. Tichhetu, sehlumtu, eizotu kha ni mai a. Mahse kha chingna zinga beram no awm ang khan Lalpan khawvelah hian min dah a. A sual lam tih bo kha Pathian tum a ni lo va, sual zingah tunge rinawm tlang hi a zawng zawk a ni. Chu tak mai chu thalaite hian kan hriat a ngaiin ka hria a. Pathian hian mi rinawm, fiahna paltlang, sual tinreng pawh lo thleng se ti duh lo kha a zawng a ni. Kan ram Kohhran inah kan tum lianpui pakhat nia ka hriat chu Chinghne um bo hi nia, sual dah bo hi. Hei hi kan thelh hian ka hre deuh tlat. thin a. Pathian hian sual dah bo hi a tum ngai miah lo. Eden huanah khan a chhia leh a tha hriatna thei han ei a thih nghalna tur kha tu dah nge? Kha kha Setana dah a ni lo, Pathian dah a ni. He Pathianin kha Evi leh Adama a hmangaih em em tena an nei a, an thih daihna tur thil kha nge Pathianin a dah le kan tih chuan sual hi tih tur a awm lo vanga kan tih loh ringawt hi Pathianin a duh lo. Tih tur awm reng kan ban pha reng chunga kan ti duh lo hi a hmu duh zawk. A ni leh a tinge Setana rul kha Eden huanah khan lo luah phal reng reng le. An rawn thlem maw sualin Evi leh Adama kha a rawn thlem kha engtin a phal reng reng a chhan a awm a ni. Pathianin Evi leh Adama kha a fiah a ni. Aman hmangaih em tih hriat nan sual tih tur kha lo awm ta a, thlemtu lo luh kha a phal ta a, ta tak khan Lalpa an hmangaih leh hmangaih loh kha a chiang chauh ang. Chuvangin kei chu ngaihdan pakhat ka neih chu a Kohhran hian Zu zawrh te pawh hi kan hlau leh lutuk hian ka hria a, ka rilru a awm dan takah chuan Pathian hian sual zingah tunge rinawm hi a zawng a ni. Pathian hian ti tur tha lo awm reng chunga ti duh lo hi a zawng a ni. Chuvangin a tu sawrkar pawh ni se, zu hi rawn zuar mah se la in duh lo tha lai Lalpan a zawng a ni. Chung chu mala sawm dawn zawk a ni. A awm lo vang ringawt a kan tih hi a ropui lo a, a awm reng chung pawh kan ti lo hi a ropui zawk daih a ni. Thil reng reng hi kan cho lo em em zel mai te hi in enfiah deuh a ngaiin ka hria a. Zopa hi a ropui ka ti lutuk a, mi fiah huna rangka chak angin ka chhuak dawn han tih chu Paula ka hre chhuak a ni Zopa tawngkam ah hian Paula'n engtin nge tih? Ka taksa ah hian Krista chhinchhiahna te ka pu tawh, tuman min tibuai tawh suh u ti. Paula hian chapona te, duamna te, hurna te, tisa chakna maw khang zawng zawng kha a va cho ta a ni Paula hian. Tuna chinah chuan tuman min tibuai suh u tih chu tunge duham leh tur hian min ring reng reng, tunge sex ah tlu tura min ring reng reng, Krista chhinchhiah maw chhinchhiah han tih takah chuan hei pheikhawk te pawh hi brand maw i pheikhawk bun kha eng brand nge? Company hian an pheikhawk siam hi an brand an chhinchhiah thin a, Nike chu khel kawm ang deuh tia awm kha ania, Nike tih kha a inziak a, Adidas tih chu thil pathum kha a inrin thla a inchen lo khan Adidas tih kha ania, Reebok tih te. Company nan thil siam an chhinchhiah kha chhinchhiahna chuang tawh kha chu maw a engmah hian a chuhpui theih lo reng reng. Chuvangin Paula hian Krista brand, Krista chhinchhiah ka pu a, tu ta mah ka ni lo, duhamna nei thei ka ni lo, chapona ina a rawn hneh chi ka ni lo a ti ang kha ni mai. A cho tawp mai ni. Thil duhamna pawh lo awm sela, thil eng emaw aw zawng tak pawh lo awm sela, A ni lo pawn nula tlangvalna kawngah pawh eng pawh lo awm se la, a cho em em vek khan zawng zawng kha ka ti dawn lo. Joba pawh hian chu chu lo fiahna hi ka pal tlang dawn kei chu. Chutiang tha lai chu ni Pathianin a a duh chu. Hmanah khan. Grass kan phah dawn khan Mizoramah Lamuala grass phah a nih dawn khan a kan chhiatpui tur zia kan ti tawh a, a lo thleng tur apiang hi chhiatpui kan tum zel a, rel a lo lut leh dawn kan chhiatpui tur zia kan ti zel, sakawlh te a internet lo lut dawn kan chhiatpui dawn kan ti zel, sakawlh a ni tih kan ti zel, Zoramah chuan sakawlh a indaih lo ber an ti. Kan puh zel, thil reng reng hi chhiatpui tum zel ringawt mai chu mawle. Nehemia chuan Pathian ṭihna avangin chung thil te chu ka ti ve lo tih kha a sawi. Unautu thil hi maw? Zu pawh chu rawn zuar mah se Lalpa ṭihna avangin kei chuan ka in dawn lo tih mai tur alawm. A thlemna lampang zawk va control hi kan tum a. A thlemna lampang zawk kha Pathianin a va thunun hran lo, a thlem tir mai. Kha thlemna kha do zo se duh zawk, tuar ngam se duh zawk. Chuvangin kan ram hian, kan ram ringtute hian, thalaite hian hlau zel tur a ni lo sual hi. Lo thleng rawh se kei chu fiahin ka awm ang a, rangkachak angin ka chhuak dawn. Rangkachak chu maw? Thil dang kan ral vek pawhin a kang ral ve lo. Thir hi thing a ken hian thir chu kang ve lo a, mahse thir hi kang thei lo hran lo a, a aia sa tih vak chuan a tui ral vek thei thir pawh. Mahse rangkachak chu maw eng ang pawn ti sa ila a chhe ve lo reng. Chuvang chuan a hlu ta em em mai a. Engmah ina tihchhiat thei lo kha rangkachak chu ni mai. Zawpan chutiang chu a ni, mi zawng zawng chhiatna ngah hian ka chhe ve dawn lo. Chu rilru chu Zawpa hian a pu tlat mai a. Hei, bazar ah te hian an kal ila, pheikhawk dawr ah te hian an kal ila, pheikhawk tha tak tak chu A zuartute an el thlep nawk nawk mai. Upa min ordain dawn khan kan nu nen a a thar han hak ve te pawh kha an duh a, coat te, kekawr te, pheikhawk te. Tichuan pheikhawk chu a that zia zuartun an lo saw chu a el thlep nawk mai, a el thlep let leh. Hei thawmhnaw kan su a, kan sawr ang hian an herh vial leh tikah an dah a ngai ang chiah khan awm leh zel. Shock proof, fiahna dawl, company na thil an siam tha reng reng chu maw, fiah ngam, fiah tlak, fiahna tuar tlang thei an ni, chung chu an to thei lutuk. Keini chu fiah hi kan dawl lo lutuk a, kan nguai hma lutuk a, kan inkhawm peih lo hma lutuk a, kan tui chauhin kan inkhawm a, Project 300 tih chauhin kan kal khawm a, Jonathan lian hna thu a zai dawn chauhin kan kal a, khatiang ringawt nilai zan a lo nih leh hunah mi an inkhawm peih loh pawhin kei chu ka inkhawm ang tih kha a ngai. Hei tlemin ka chau deuh ka au ring peih vak lo chuvang mawni in nguai ka thiam aw. Ka pum te hi a che a tunlai chu maw hei ka ban te injection a hlim ila a duk cher chur mai min injection na maw a chuvang chuan ka phur lo pawh ni lo eng emaw ti tak hian ka chau deuh riau a chuvang chu nia kan sawi zawih deuh na chhan pawh sawi rin vak loh chuan A nung lo zo nge mawni aw ti ka ti a, tin in mic hi a kal tha ang chu maw ka ti a maw eng eng maw tak hian a zawi riau te hian ka hria le tichuan a eng laiah nge maw ka tawp tak le. Ka kawng zawh hi Lalpan a hria, min fiah hunah rang ka. chak in ka chhuak dawn tih chu thil dang zawng zawng an chhiat pawhin kei chu ka chhe lo ang tihna thir a tuiral vek ah pawh rangkachak chu a tuiral lo ang hian ka awm dawn tihna a ni a. A Jonathan lian hna rawn zai lo mahse ka inkhawm dawn tihna hei awmzia a nihna tak kan sawi leh. Project 300 an tih loh pawhin ka inkhawm dawn, refreshment awm loh pawhin ka hnatlang dawn. Refreshment hi a awm lo eng nge ka hlawkna hlawkna tur kan nei lo chuan thil hi kan ti peih tawh lo reng reng a. Fia hi kan dawl lo lutuk a, harh thar chauh eng emaw chauh te hian kan inkhawm a, mi zawng zawng hi inkhawm lo mahse ka inkhawm dawn chu chu zawk an fia ka awm hunah rangkachak angin ka chhuak dawn. Josefa te khan a chinah khan ka rawn sawi a, fiahna an tawk tak tak mai chu Josefa kha Potiphar-a nupuiin a pawt a, a duh lo a, a tlan chiah a, puan kha a pawt si a, tichuan a puan a chhuahsan a tih kha ka hriat thin dan chu ni mai, kan chhiar chiang a, a lo ni lo, nitin a lo thlem alawm, en rawh Bible kha maw, nikhat chauh a lo thlem lo. A history kha kan hria tiraw? Potiphar-a khan a nupui tih loh a thil zawng zawng Josefa kutah a dah a ni. A nupui a dah tel loh khan Josefa kuta awm kha a chak tel tlat a. A buaithlak lai chu nia. Nitin a thlem ta a ni. Nitin chu tam lutuk min mutpui rawh. Nitin! Keini chu nila tun tum chu Pathian aw ni tawh mai ang a ti awl ngawt ang. Kha mi tawr tlang zat kha han ngaihtuah teu. Fiahin Josefa a awm a, a tuar tlang zat enge a dinhmun chu ni ta. Faro dinhmun angah khan Farawn a dah a nia, ṭam an lo tla chiah kha Aigupta rama mi zawng zawng Farawn hnen an lo kal a, Farawn a lo sawi chu maw, Josefa hnenah kal ta che u, a ti. Josefa hnenah kal lul a, a thu thuin va awm rawh u, tih kha a sawi ni. Pui hi kan ti khawp a, chutiang dinhmunah chuan a ding a nih chu mawle Josefa hi. Hei ka sermon buatsaih tum mek a nia, Josefa hnenah kal ta che u tih lai hi. Mangang lo kal apiang kha Josefa lo kawh hmuh tawp mai ni. Mi mangangin a an pan rawn ni hi a ropui em a, ka tang lutuk a, ka ti chhe mai ang aw. Ka sawi zawih deuh avang khan ka tang lo maw inti thia ka sawi ring viau tho a. Mi mangang apiangin a an pan kha ni ta ringawt mai ni. Josefa chu rilṭam apiangin an pan, tuihal apiangin an pan, beidawng apiangin a an pan kha Josefa chu ni ta ringawt mai ni. Tunge Josefa chu fiahna pal tlang kha maw le? Ronaldo Lalpa ina fiah pal tlang reng reng hi chu maw? Mi zawng zawngin a an pan run hi an ni zel dawn. Fiahna hi pawimawh lutuk a har ang a har bawk a. Sikul naupang nih chuan exam hi ngai a, exam paltlang te chauh hian pawl in sawn thin a ni. Sikul naupang kan nih lai chuan exam hi kan ning khawp a, game hlang ni se ka han ti ringawt a, game reng chuan a lo thiam theih loh. Pawl sawn tur chuan exam a ngai, exam paltlang a ngai. Naupang pakhat pawhin a pa kan game dawn a tia chhuak a, a beidawng deuhin lo haw leh a, kan game leh lo kan exam a ti, a har khawp ang. School naupang exam paltlang hei an thiam exam thin. Exam war school chu an thiam. Tunlai naupang an thiam em em tur a pakhat chu maw an exam reng mai a, fiahna paltlang thang hi chu an tha tlat mai. Unautu Lalpa hian a mite hi a fiah thin a, hei fiahna reng reng chu maw a thlawna dawn zawh hian a awm dul tuk Bible hi a ni la. Eden huanah Evi leh Adama kha Lalpan a thlawnin engkim a pe a, chumi zawh chiah chu fiahna a ni, rul a lo luh kha maw? Tin, mana a thlawnin an dawng a, Israel faten thlalera a dawt leh chiah chu rul chukna mi a ni. A dawt leh chiah hi buaithlak thei lutuk a maw? Josefa mumang hrilhfiah kha puar kum kum sarih a lo thleng a, a dawt leh chiah chu ṭam kum a ni. Tiraw? Abraham-an a thlawnin Isaka a dawng a, a dawt leh chiah chu fiahna hau ral rawh tih kha a ni. Chutiang zel chu a ni. Sangha pahnih leh changtur panga Isuan a tipung a dawt leh chiah chu Galili dilah thliin a nuai a ni. Kha a dawt leh chiah chu a har ṭalh zel mai a, a thlawn a dawn kha fiahna in a rawn zui zat zel a. A thlawnin chhandamna kan dawng a, a thlawnin chhandamna kan chang a, chuvangin chhandamte hian kan hma bak chu fiahna a ni tih hriat tlat tur a ni. Kha fiahna kha kan pal tlang zo leh lo va, hei mahni ah chuan zawhna pakhat zawhna pakhat i nge ni min zawt a, chu chu chhandamna chu hlau leh khurin thawk chhuak ro tih kha Galatia mi kha maw? Kha kha min rawn zawt a ni. Chhandamna hi a thlawn a ni sia, kan thawh chhuah a ni si lo a. Lal Isua ro khawngaihna avanga min pek a ni sia, engatinge hlau leh khurin thawk chhuak ro ti tih kha min zawt a ni. Hei hi maw a tawi zawng hian chhang ang e, tunah hian a pawimawh ka ti a. Hemi chhanna hi awmzia chu chhandamna chang tawhte hnena sawi a ni. Chhandamna la chang lo hnenah khan chhandamna kha va thawk chhuak rawh tih kha a ni lo. Chhandam tawh hnenah Pathian khawngaihna chang tawh chhandam tawh hnenah khan engtin nge kan tih ang? Noah kha maw Pathian thu awih sa a nia. Tichuan Noah kha Pathianin thu pe a tui a let dawn a. Inchhungkaw chhandam nan lawng tuk rawh ti ta ni chu. Tichuan tu a lo let a Pathianin Noah kha a chhandam lo. Awmzia chu maw a chhandam lo ka ti awmzia chu Pathianin Noah kha a chhandam ringawt lo. Tui let a Noah kha Pathianin chhandamna lawng a lo tuk tir a inchhandam tir a ni. A ka sawi thiam lo e a, hrethiam tho em? Pathianin Noah kha chhandam ringawt lo, tui lo let turah khan chhandamna tur buatsaih turin a ti a ni. I chhungte chhandamna tur lawng tuk rawh. Tichuan Noah chuan lawng a tuk tlak tlak ta a, thu a awih ta a. Tih tur chu ti ta a, tih lo tur chu ti ta lo a, chu chuan chhandamna kha thawk chhuak ta a ni. Aw Rautu Lalpa hian a chhandam chatuan nunna pek tawh te hi thu kan awi a, tih tur kan ti a, tih loh tur kan tih loh hian kan chhungkua chhandam zel dawn, keimah min chhandam zel dawn tihna a ni mai. Chuvang chuan. Pathian hian a mite hi chumi kawngah chuan a fiah thin a, harsatna a lo thleng a, a nih loh leh sual a lo lang a, chutah tak mai chuan chu fiahna paltlangtu chu Lalpan no ang khan a chhandam thin, malsawmna in a vu thin. Chuvangin fiahna hi. Kan ngam tur a ni, fiah hi kan ngam tur a ni. Kan nun hi engtir nge ni ang? A tough tur a ni. Pawl ang khan chakna tin chi tin reng hi ka cho ngam ve tur a ni. Eng ang harsatna pawh lo thleng se, zawp ang khan ka tuar ve thei tih ka hre tur a ni. Kha harsatna kha kan cho ngam tur a ni a, eng pawh lo thleng se la, Pathian tan kan nung ang tih rilru hi kan pu ve tur a ni. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.